ka channel clear tu zong te mel thiale mel thadeu te ngole hang deu te in zawa in chibaile vek ule tontuma chuan Indian movie munom le zirtir nei tha em mai kumsang ni som pasarian ti chua secret superstar ti kan en ho le dona atop thleng minu thir sak le theu turin ka som le vek a cheu mi chaldil takati thin Bollywood music producer Sakti Kumar alo langa napang zai siak na just ni in adjust puin naupang acute wang maya poina pek te chu lo soi selin atong na nek le ngal naupang te chu trapin Sakti chuan acute na chu atalen ani lo ti in ala hril zek zui chutianga ti wang chuan boina chuakin zai mi inzom khom pola tang chuan boycott a hlo pha ta a movie chang tu berhi kumsom pangami mei chenau pang insia ni in muslim chung kwa tanga seilian ani a baroda khopuya seilian ani an chung kwa pa berchu Farooq ni in annu chu nachma ani a naomi pa guddu anai bok an pa ber Farooq chuan anu pui chu thil hote ati suala po kut atho relawin kuda thak mai thina chutiang chia chuan insia laka po chuan om thina ni nekhat chu school trip atanga insia ho chuan anu in sunglass avua chu amua an pahni chian omlai chuan anu chuan la tha in amit dukchur chu amu tira nazma chuan accident wangani tima se afanu chuan achan a hrechiang viawa a khongai hle ani ma se anu puinan chuan ti thei anei tlem hle si ani anu fa chuan ain kom ngai hle a chungkwa mai chia in rongbol le inchung ti fel rongot an tho thinna tang chuan nachma chuan afanu chu school akal lui ti trang a chu mai ba ka afanu chu kumruk mi ani in guitar alai saka zai athiam tel tir pa bok in sia chuan mi te hriat lo tak zai thiam ni achak ber thina ma se apa bula awm chung chu engtika ma achak ber chu a hlo tling don lo ti rechiang hle bokani trainan chuan lai chuan inter school singing competition om tur thule pakhat na in laptop andon tur thu de chu in sia chuan a hria anu chu hrilin apa na thok lo ho huna aphalna dil sak turin angena an be silo dan dewin apa lo ho chu amu ta fu lo hle a chu po chomea chi an tel thei ngil wang ani a choina pet chu apa chuan the tha thua in ruma alusan maka in sia chuan competition chungchangin apa chu ati thindun bel chamai mai arina wangin azodu talo chutiang chu anchung kom dan ani tak zia wang chuan in sia chuan akham hlea anu hnena chuan apa chu then turin angena ma se nu chuan apasal tel lo chuan ain kolna tur poisa anei lo thu in alo chang thung atuk school ban chuan in sia chuan dokana present chu mu in laptop alo ni a anu chuan ma wanga apa hnena phalna dil theilo ani awangin aleisak alo ni in sia chuan alom nan interneta thil chi hrang chu anu a hmu kwal vela kar khat chu an pa ber Farooq omlo chu nuaman ti in an hlim hle a ama ain ti hlimna ve ber chu TV remote ani wangin a laptop thar chuan in sia chu ati hlim hle ani in sia chuan a zalai chu recordin YouTube pa da ve chu atumta mase mel tilan chuan apa in a hmu chuak ang ti hlau le si chotia thinrim dewa om anu in a hmu chuan burkha ha in a hmai chu khua tilang lo mai turin thuro na pe a chotiang chuan ama en tu te chuan a hla an lo ngai thanga apa pon a hredon lo ti in a hrila in sia chuan a video masaberatan a la phua chu a sa YouTube pa chuan secret superstar ti in upload veta a view tu na ti in a chang thina ma se tu ma view tu chu anei mai lo anun rei vak lawa chuan beidongin anun panga chuan a let le a ma se tu ka chuan arin phak bakin en tu anlo tamman mi sing chuang lai na video chu anlo en to a aw mo je chu anlo fak chiam lombok anu chuan lompui viau ma se apasal chuan a hriang ti a hlau pui em a chumi wang chuan afanu in sia chu film khur zual hle turin a hrilbok atu ka chuan thatam tak azin na tangin an pa ber Farooq chu alo ho a laptop chu a hmua anu pui chuan
aputi eten Mumbai tanga anrun present ni in asoivata zona dangvak azolo wang chuan athoveng huai mai nireilo te a chuan anha wangin azin bo le dona akaliam vele chuan insia chuan a laptop chu ala a video dang chu asiam le ta hemitum hian ama lapho tho anu chanchin asoina chu sa in nitam aliam ma chuan alar chakmal le a music producer ho bingtelo thlengin follower po anei bel zela tha aral meu chuan chanchin buwa athalak achuang wang to ni insia classmate Chintan lo langa Chintan hian insia hi a I mai ta ani azai thin ti te shebokin nikhat chu Chintan chuan sere superstar ini em ti in zona insia chu azot ta hlol mai achan po an o ain an em wang ani insia chuan thileng kim chu a hril ta veka chuang thil hril zong zong chu tuma hnena hrilo turin angen hmal bok Chintan chuan lom taka lo dong songin a thuruk hril tur khopa arin ngama wang chuan insia chunga alom le bok zan lo ni chuan insia chuan a email don ho chu en kuala producer thomo ave tak sakti hnena tanga adon chu aina sakti chuan an boycott atangin a thar satur zai thiam azon thu alo hrila insia chu Mumbai lo kala hla ron record sakturin aron ngena ma se insia chuan a bengkhon du vak lo a ming chiat dan te alo mu ve veka na thopui chi ni in a hrelo ani insia chu buana dang anei taka wang chuan a lekha zirlama atlak niam pha ta hle a apa Farukan a hriat chuan a guitar chu a lekha zir tlem chhana pu in ati chiat sakta zale to lo turin a hril hmal bok insia thianrim lutuk chuan a chang leta apa chu ati thinrim zual sota atopa chuan nu ber chu ron rolin a fanu chu aron chhana insia chu a him pha hlo atuk laya chuan a chungte in neina kal turin an siam pei to a Faruk chuan na pui chu arang ka chak thipek or turin atia ma se nu chuan insia laptop le saknan arang ka chak thi chu a hral alo ni chuara de chuan an zong der kual vela a hlau thong re ru hle bok insia chuan chu chu lo hria in a bauti mai turin alo hrila ma se Faruk chuan an tong chu lo hria in thudik chu a hrat avek tho a thinrim zia chu amit menga te lang chuakin in neina poi an kalo tur thu a hrila insia chuan anu din hun chu a thalo hle ti hria in buana chu ama awangani ti in lo soi ve a athu soi chuan omzia anei lo hle thung Faruk chuan anu pui chu beng thua in naupang ho chu rumalu turin ati ngal bok insia chuan anau chu abana ka in trap chunga anu treri chu an ngai tha a thoma re deuh nu chuan rumatang chuan chuakin chuata anu thu sop ni chu an va hmuwa ma se Faruk chuan ala du tok lo ti hriat takin kuthak latum an buana re nan ti in insia chuan a laptop chu balcony atang chuan ava pai chuaka atake chuai mai ti chuan a pa chu ngai damadil bok anu nen chuan laptop ke chinoi chu enin an du thu sam le in hna an mit hmu lai ngeya ke chinoi chu an thlir tlok mai anu ne rei tak chung chu tu ma ain belo Chintan chuan insia mi zia dang lamta chu hmu mai lawin ti hlim an tum vel thin anu ne rei vak lo Faruk chu che thum nen alo ho a chan po Saudi Arabia Riyadh muna an transfer lom nan ti in an chung kwa chuan an kaldon ani insia le athian pa fa pa inena tur po arwa man fel vek to thu a hril pa bok insia chuan Riyadh PMV chu adu lo bura chu mai ba ka kumsom panga a pasal nei chu adu lo tak zet bok anu laka po chuan athin rim le a apa thilruwa man zong zong hriat pui si in a hril velo chu athin rim em ani anuwa insiain TV ain lai chuan music producer Sakti a chungchang chu an ron puanga anu pui then thu le lawyer thatak anei thu an ron soi ni insia chuan Sakti tan thil ati sak thei chuan chu lawyer chu anu tan puinan a man thei mai aringa atu ka chuan insia chuan Chintan chu phone man adila producer chu biak atumani producer ne chuan bia in producer chuan atu ka Mumbai kana tur ticket aron thon thei thu a hril ngal insia chu mania ala om hran ngai lo wangin a hlau thong ru hle a Chintanan ka pui vekang che ati chuan a thamuang deu
atuka chuan burkha thomno chu abeka ada flight ticket po chintanan aron kensak bok school an thlen chuan chuak rulein bangatangin anjuang chuaka insiat chuan chintan chu lom tho hrilin akal santa thona chuan avoi khatna an ama in achuanga Mumbai airport thlen chuan mi pakhat hian ama hmuak tur ani thu aron thrila hlau rutak chung chuan azuya studio chu an thlengta sakti le atim da chuan an lo ngak thap to ani sakti chuan insia chu lo lomin amizia chu tv mi ang lo tak ani a ma se hlasa turan ti chu insia sakthiam chi ani ta tlat lo tlatang tang ni in saknal har tak ani a sakti chuan sakreom ati zia chu amua asa theidon lo ni in rebok ma se insia chuan lo hnial vetlat ala zirtia chu mangai na lam hlani ma se abit nen chuan ain mil lo ati ve tlatani sakti chuan insia thu soi chu diktivio ma se tunlaya party ya chuan lampun lam hli andu to si chumini wang chuan ala thu de chu an herama ala thu dik tak chu lungkwai tak R&B lam ni in kumsom liam ta aphua ani thu a hrilbok insia chuan athuk dik taka sak adu chuan producer hena phalna adil angaya insia chuan pomin nal takin la chu asata asak zo che chuan studio a omzong zong chuan ring takin kut an lo benga anhuwa chuan sakti chuan airport a hruai le in a hlo turvel a in thrila insia chuan lo pochatin poisa adu lo thule apuina amamo zok thu a thrila anu puine nen then tuma aloyer man chu mu adu thu hrilin ma se sakti chuan chu me chebula hruai chu alo du vak lo achan po chunu chu ahuat wangani ma se insia tumruzia amu chuan akar le tan appointment siamsak atumta insia chu school bandol chuan aron thleng le mana tuma chuan an ring hlel lo akar le lo thlen chuan chintana puina bok chuan Mumbai chuan akal le ta sakti chuan lawyer fees a chuan a hruaya insia chuan anu le pa chan chin zong zong chu asoi veka an puina angen ngal bok lawyer chuan file paper chu pe in anu signature nen lo keng le turin asila anu in asaina police bula akal chuan faruk chu an man tai tur thu hrilin chuda tang chuan nupui ta kuthak ching le buana siam ching ti in thenna tan an king theidon chawani tlai lo ni chuan insia chuan hlim takin achan chin zong zong chu anu chu a hrila ma se nazma chuan khopui danga ama akal chu mak ati hle a chu baka in then adu nge du lo ti chu voi khat po ala soi lo thule apa in nei adu le du lo azo lo ang chi ani thu thinrim deuin alo hril ta hrep mai nazma chuan anun dan zong zong chu midang in an rel sak veka ama thu in anuna man thelo thu alo hril ta insia thinrim chuan anu chu midoi zep mani tan puwa dingam lo ti in an khuma thinrim takin in chunga ain tho sakwal ta hrep mai chuna chuan insia nu te chuan insia chu misual mani nu te po za lo ti in alo hawa anu rai por lai khan farukan an note ti ta turin a hrila nasma chuan vuak te tuarin damdo ina kallui pui ani a ma se tlan chiat thule a hnu thasom hnuwa chau aron leta akuta me chenau pang ron pomin me chefa anei le don chuan ti tlak in tiam chungin aron le thute a hrila insia in anu midoi zepati chu thudik lo top ani thu a hril bok chutianga anu hunkal to a hriat chuan insia chu in chirin athu soi eng po ti hlo tling turin ain peita cyber cafe a kalin a youtube channel te chu avadilita ramdanga pem tur chuan aril ru chu asiam felta sakti chuan voi tam tak ron kholin pui adu thu aron thril thrina police po biaka child protective service po biak a huam thu a hril pon insia chuan thutluk na asiam to thu hlirin lo chang thung a hla po ni rei lo te hnuwa ti chua ania alar halin chat rang ranga pakhat na din hun a hau chho deuh veka rei lo te hnuwa insia chu milar ani ngal der mai nasma chuan a fanu chu a chuang le a adu thusam kalsan atum chu aril ru lo nat pui hle ani a school kal top ni bera chuan insia le chintan chu rei tak an ti duna atopa chuan in mang tha in ain thata an chung ko chuan an bunglo te nen airport lam an pana
an flight masaber tur chu Mumbai lam pan tur ni in chumin nuwa Saudi Arabia pan tur anni Mumbai airport a chuan an bungrua ari lu tuka wang chuan boina an toka Farouk chuan insia chu a gitar pai tur chuan a hrila a pathu soyang chuan a tingal ma se voi khatna tan nachma chuan a pasal kal zongin thu aron soi veta gitar chu an pai turan lo ti in sia thil nei hlu ber ani thu aron thrila Farouk a thinrin chuan ben tumin akut an lek kang le a ma se nachma chuan top tura lo ti in thok late te in kut athak ani chuan du than tur dang nei loin police a akal tur thu a hrila buana siama man atok ani chuan a hna a chan tur thu a hril bok ama tana thabel chu Saudi Arabia ama akal chu ani thu le ama le naw pang ho chuan an zui ve don lo thu a hril ngal bok Farouk chuan soi tur a hrelo hle a an ril ru hne tum chuan an beile a Nazma thinrim chuan in thenna lekha chu phorin a sign hnan tamak maile pon lampana Nazma le naw pang ho an kallai chuan Farouk chuan an hnunga azuya athu soi ngai thatura ngenin ma se Nazma le chu dingdu loin an kaltlang zela atopa chuan Farouk chuan ama in Saudi Arabia chu apan angai ta ani chumi hnu chuan in sia chu anu tenen National Entertainment Award semna an neina hmuna chuan an kala chuta chuan in sia po Best Singer nomination mu ve in ma se vanduai thak takin loman chu adong lo hlawa ma se in sia chu stage a ko chhoni in stage apan lai chuan athom hno burkha chu a hlipa mi pon a hmel hmuma se a hlau to lo ni stage a chuan lonin thu a soita a chanchin le anu chanchin chu lung chetakin a soya ti chuan anu nen chuan in kwa thopin he movie hi alo top ta ani ka video te min in sakram frama min khongaya min subscribe tu te zong chunga khan lom thu ka hril vek chewa tin min subscribe lo te pon min khongaya min subscribe le zel turin kangen le veka cheu